Chibai leve kule khunwam tak mai Santiago khua hi a uma chu khua chuan mi tam tak an chenga ami chengte chu kunna thoka ezong anitlang puya huan an neya an huana chuan theira chi sang sang te an chenga chu aminol puin ane zon na ber ani bokani an khua chu thingtlang khua ti taka ala changkang em lawa ni puilai te po chuan ko thlervel te chu arawin a khuthei ema amai ro chu tiang ang chu ni Mahse a chunga cheng mi puite chuan an khua chu nuaman ti in an lung oi ve em ani chu khua chuan nula mel thatak lorai le langwal mel tha le taima em mai erne chu te po chu an cheng ve a an khua chu khulian tak nilem lo Mahse anom na veng chu ainan lawa wang chuan erne chu le lorai chu ama chuan an lo in ngai vil ngai em lawa an khua in kut nuam tak mai an man chuma an hanin ton chuan an lo in mel du in an lo in ngai na tan ta a lorai chu kumsom ni mi ni in nula mel thatak ani ba ka chuan anui du ema anelom em boka anung chang moina chuan a mel thana chu a bel cha viau bokani arne so po chu tlangwal kumsom ni pathum mi ni in ataima a ama chu mi tong tam em anilawa Mahse mi ziang nge chu mai nein thu atiam do chu len nge atum thin bokani good nia anin to na chang chuan an pani kara in ngai na chu ani tel chuan lo jual jelin hun ola an ne chang chuan anin mudun ve fo thina Mahse mun birula mate an kal ngai lawa thiang hlim takin anin ngai chunga kumni zet anin zui nuwa chuan an nu le pa te remti na ve chuan nupa an lo in siam ve ta a in lua tur te zong ve in an khua in lian wak lawa chuan anin chuan lut ve ta ni anin lua chu in lian tak nilem lo Mahse a chunga chuan in mangai le in rem taka an chen tu na wang chuan an nupa chuan an hlim dun hle maya kumthum anin ne na chuan fapa du tak mai an nei ta a fapa an nei nuwa phe chuan an hlim na chu an sa in chung ko hlim tak mai an lo din ve ta rengani an pani chuan lekha an jir sang lo ve a high school chau an zau du na chumi wang chuan lekha jir that le chu an chak thin hle maya chumi dur chuan chuang to na te an nei ve fo thina Mahse chu atakrama chantir tur chuan tuna an tin huna chuan an dan ala har salu tuka chuwang chuan arne so bo chuan an puile afapa in e tur an lak cham lawa rual odlu tuka anum lo nan ti in theidop chhoin ni tin na athoka ama chu mi tai matak mai alo ni bok nen in hlo na tur te chu amu thei thin hle ani lorai po chu naute pom lani Mahse a theyang ang chuan an chung ko dan chuan tho chua lo nei ve chu atum hlata nau tu ane chang chuan an khu a mi house deute ina te chuan an identify te le an thum no su fai ten a in hlo ve fo thina an nu pa chuan an thei top chua dunin ma an chun zel na tur chuan an chang dun hle ni chutiang khop chuan an nu pa chuan thokrim Mahse an khua chuan in hlo fa re chu asan wak lawa wang chuan an tho chua ero atam lu tuk thei chuang lawa an e khop chok chu an thok chuang ve hi ani ber maya Mahse an thei top an chuan nuwa an nei to ka chuan an lung oya an nu pa chuan an in manga em renga chuwang chuan mi tam puwa chung ko tak an la ni renga ni chutiang ang chuan kumthum chung chu nu pahlim le in mangai tak ni in lim tak chuan an la cheng don ve chela ni kha chu thole ni chunhulam hi ni in lorai chu an chung ko momo tur zwa te le tur chuan bazar lama chuan akal chuak ta a chuda chuan in lampana homek la chuan kuthlera chuan po char lo in tar chuan ami tha ala te ema ti chuan a han chiar ta a university thatak maya chuan lailam class kal theina an hon thar tur thu chuda chuan lo in jakin chung ko re thei tak te tam po chuda chuan a in jalu thei du na chungmi te chuan scholarship an mu thei tur thu te alo in jia vek ani chu thil chu lorai chuan angai ven ta hle maya an nu pa a university kal jak em an lo ni bok nen phur takin in lampan chuan a hong ta a tlaya chuan
zanria an kil haula chuan a pasal hne na chuan du tak voina khan thu thar lom tang mai kawasiani tia han soi tanin a thil mu le sha te chu a silve ta a arne chu hne na chuan nang man le kha chu jir ma sa jok la i le kha jir na tur chu ke man kalau tua ka nga the tu bin na kalau tho ka nga ti chuan e zer zo huna na te tho ve le the huna ke yin ka jir ve le do nia atita a arne chu chuan nilove du tak thil thatak ang chuan alang na a Mahse kan chung ko din munin ala jir ri silawa na ka thozel phuthi alangai lum hunrem chang ala ve mayang tuna chuan itiri lo zo kang ti in alo niala Mahse lo rai chuan min ngai twa chu ke man the do ka chuanga ti dan mayang tunang hunrem chang hi ngai zen zen hleinim chuwang chuan kan bo bel tur ani lo izir zo huna na te I mu ve huna I hlawmang chuan lekha ka cherna turte min tum vele mai do na lom alo ti a arne zo chuan ani le engna nge I tho reng reng anga tia alo zo chuan lo rai chuan chu chu ngai twa ha lu tuk tur bu an hleinim amma ang khan mi en chung ti fai tile mi thum no su fai tin ni tin kan hlo le mai do na lom tuna chuan kan no te po tle min alo le kang ve deu to boka amma ai na po ka thong na sa thei to zo kang kan ti thei em ang ti in alo chang ve chang a Nupui chu a phur awang chuan arne zo po chuan anyal reng do ta bek lawa amero chu thutlung na han sia ngal mai chu ala thei chuang lawa kar khat zet in ngai tuana ane nu in thutlung na asiam ve thei ta a ti chuan university a chuan ain jiak lut ve ta roya ni lorai chuan thei to patna a thongai ni te chu sherengin jingkara ma taka athawa apasal le afapadan chuan e turte asiam saka chumi nuwa chuan e turte apek fel nuwa chuan mi identify turte le thom no chu fai turten akal chuak le ngala atna tho pa ngai po chu du tok lovin mi thum no dora te chuan part time in an hlo pa boka afapa chu chunlawa chuan naw na chuan ada ve maya laya chuan atna tho kho chuan lam hongin in a thlen ve le apasal le afapadan chuan e turte asiam le zungzunga afapa chu shai puara amuthil te nuwa chuan apasal lo ho hun chu alo nga ka arne chu lo e san te chu adu lo wang chuan alo thlen ma lo chu ril cha Mahse alo ngak chang thina ti chuan alo thlen nuwa chuan arne chu in thak fel nu in anu pa chuan chu an eya choi ba te chuan arne chu class chu nuamati le ti lo te until zirdan te chu alo zo thina tuna re chuan anu pa chuan an lain manga ema aningkara chuan har satna engma ala umri lavani mi paten Nupui dana andu thu sam ang jong chu lora ya chuan akim vek ti the hial tur hi ani a apasal dan chuan a felin ain bezo em jenga zana zanria ane zo nuwa po chuan chau viau Mahse apasal chu amut chan mai ngai lawa apasal le khajena bula chuan lo thu ve jengin achang chuan asia thiam lo te chu ama chuan le khajir lo Mahse alo en bui ve thina achang chuan anung jang te alo me saka apasal chu adwat em jenga chuwang chuan arne chu po chuan ahmangain athalel em boka a class kal zo ina lo thlen te po chuan Nupui mu wat chu anga hlel ber ni in a mu rual chuan anui ngal var thina chu lorai chuan alo thlalelin chuna ni lengin ha takin na thuk Mahse apasal nui mel a mu chuan a ha dam chung main a shi thina ni an fapa po chu tuna chuan alo lian ve tu in anu in jengkara ma taka thowa e jong te abolai te in chung te ti faya na tol zong te buai taka athok char thin chu alo thlir ve reng thina ni university akal chana changa kumne chung chu arne chu an chung kotan chuan pachatak ala ni renga amairo chu hunte alo kal jela akum thumna akal chan tia chuan plemin aja chu aron tang chan ta a Mahse lo rai chuan ngai that lo na engma ane chuang lawa lekha azirna sa a chaw ve deu ani don hi atimai thina chuwang chuan abasal chuan hlim mel te mu ngai to lo Mahse thinjuma alangai chuang lawa
a pasal tan chuan nupui thaber ni dum chuan a theitu ala chua reng zelani arne chu amizia adanglam em tangna chuan chan thatak mai alo nei reng maya anupui lorai nena chuan ka thian te nen kan thiam lo te kan soi hawa kan zir hawani ti in a soi fo thina Mahse chutiang chu alo ni reng lawa ka thian te tia a soi thin chu nula mel thatang mai Monica ini in ama nen chuan anin mu fo thina atira chuan arne chu chuan anjir lai a sia thiam lo te Monica nena chuan azota Monica chu le khathiam the dang mai ani wang chuan arne chu apui thina atira chuan aninkara chuan thildang emma a chuang lawa klasa chuan anjir lai te chu anin pui ton ani maya Mahse hunte local zelin thilom dan chu alo dang lam jan ta a an pane chuan klasa mai bo ni to lo chuan cafeteria te mundang dang ate in mudan tur an dap ta fo mai ni ni kha chu zirtop ni chunghulam to hi ni in lora e ko thlera ka la chuan a mel sian mi che pakhan nen chuan anin tok ta a chunu chuan lora chu lo coding in anena chuan lora i pasal zirna university a chun nula mel thadang mai Monica e a oma chu nula chu university a kalve tho mi pakhat nen anin ngai zong ni in mi ten an soya chin ti in a soita a lora chuan ani chu mole alo tiliam ve maya amai ro chu mangdeu mai in ajil lu chung jilai ro chuan ngai that lo ruk riau na hi ani tlat maya chu enge a chan ero ala se ri chuang lawani chumi nu thlan ni alo liam le nuwa chuan arne chu bo chuan azir la chu alo zir zo ve ta a graduation day an mandonia chuan lora chuan a kornei that ve ber chu in Berlin afa pa po chu naltakin a chei ve boka afa pa nena chuan afa chuan thilpoi mo tak maya adong do na chumi chu mupui tura ankal thu chu ashila apa kianga ankal do na wangle apa chuan thil thadeu adong don tia anu in ashila wang chuan an fa pa po chu ama tu ka alo phur ve hle ni auditorium an ba hlen chuan chuta chuan mi engemaw zat an lo om to a lorai te nu fa po chu achunga chuan an han lut ve ta a thutna ola chuan thu ve in program an tan hun chu an lo ngak ve darana engemaw chen hnuah chuan arne chu po chu kongkale lama tang chuan arun lut ve ta a amero chu ama chawin ha ani ta haulo mai nula mel thale nal tak mai chu kain an pane chuan anin holo hle ani te chu tudan ma hairual ani lawa arne chu chuan nula chu abenga chuan engemoni hi azuk shilu sara lora chuan lo en ringin athin long chu alo na wong maya Mahse engma asoi lawa Miguel po chuan apa chu lo hu ve in lora nena chuan ente kanu su ka ba local ve ni a ti in hlim takin apa chu avakoka lora chu zalo ta kanui luin ni ipa nge ni su alo ti a arne chu po chuan ama lo en reng tu anupui le afa pa chu aron mu fu ve ta a Mahse re tak an mani chu ain lawa le lam hoi le ngalin abial nu nen chuan mundanga chuan an thutun ta dai mai ni an kaldona an phura an hlimte lul ve nen lorai chuan tuna chuan chulai hmuna chu chak na le nuam te na reng ane to lawa amai ro chu afapa awang chuan ala ve shama arne chuan loman chu a han dong ta a chuti lai po chuan lorai chuan phurna engma nei to lo Mahse afapa wang chuan limhmel apuloi shama akutte alo benga Mahse program an manzo vele chuan rang Takah afapa chu chulai hmuna jang chuan kai chuakin in lampana hopui ngal mai chu atuma koridora an kalmek la chuan aming nge yami tu emo in anron kauri chu asheta a chu tu dang anilawa apasal arne chu nge ni in an lampan chuan aron kalta a lorai po chu loading in apasal nen chuan in ma chon chuan an ding dun tarana an sirvela chuan mi te anuma wang chuan lorai chuan limhmel alapului shama arne chuan lorai nena chuan lora thil engemoni soipui du che kanai ani atita a lorai chuan
enge ni hansui da che alo ti thuaya arne zo chuan lura kan nu pakar hi amma angkha ani thei do lawani ti nangpu in chiang takin isebe thawin ka ring tuna chuan kadang lam tu ni tia hansui chanin a han ngoi deuh wangwanga lorai bo chuan engma a soi lawa arne zo chuan soi chhun chom le chelin tuna hi chuan university kal zo tu mabak eng tak ne kani a nang nen hi chuan kanin me do chia alawani moni kai nen hiang kanin tunga ani nen hian in kobrem tak kanni dona chu baka apa hi mi hausa le thil ti thei tak ania wangin na ka zonna konga pu katan achangkai viau thei dom bokani chu wang chuan min ka san mai ta che ati tamaya apasal chuan ama lo me chadang ko pha anei do ni ti chu shedo thau ma se in chen em chu asoi chuang amin alo ring lawa chu wang chuan athusha chuan lorai chu abara khailu tuka athin rim em boka arne so nena chuan engtin mu engting e chu tiang chui soi the ifaba hi engai tu ami alo ti ne em ni ati ta tuara arne so chuan min chi thiam mai ro lo ra tuna chuan nang nen he chuan inkoprem thei chi kan ni do lawani riludang kaputua chuwan chuan in chen lo bo ni ila ikhyanga hiang kalhim thei chuang lawanga nangpo in nuam eti chuang hek lawang chuwang chuan ka san mai che hi a tha jo kani me che fel tak ini ti chu ka sia lom Mahse nang nen chuan kanin me to lawani ke chu accountant kani to do na nang ero chu mi intifaya mi thom no te su fa chin kha ilani mi awa ti in anupui lorai chu a hanui zat ta vela chu lorai dan chuan tor har sa to khong ni in arilu chu ana ema chu da chuan in chum zo to lovin arne chu nena chuan arne chu kumthum chung hale rim takin lekha izir theinan na ka thuka chin a han ti ta a arne chu chuan ni e ka shalom kalom khop mai alo ti ol sam e ta lorai chuan che chun chom le zelin tuna engtin nge hetiang hian min phasan the chu mi intifai le mi thom no su fa ya ken hlo thin de kha tuna chuan min ri zata ti na ni mo Mahse khami awanga tundin mun hi thleng thei ani chin a han ti le bo chuan arne zo chuan ole ha tha e ni e adika lom alo ti le ringota lorai chuan apasal chu tuna chuan amma a asia dangkha ani to lawani ti chiang takin asia a chuwang chuan engma soi chu chuan omzia anei to lo ti shethiamin rilruna dak chungin arne so chu akal santa a afapa chu mi panau pangmai alani wang chuan arilruna na te chu alasia thiam pui si lawa lorai bo chuan afapa muwa ami tuiti lakte lungai mel putte chu dulavin lim mel apului shama khoilam nge abandon po she chuang lawa kothlera an kalmek la chuan afapam ke la chuan kanu kapa kha kan kianga alo umve do do novem ni ti in aron zo ve ta hlol maya asia cha vek to thau ni Mahse chutia afapa in zona aron zo ta ka chuan lorai thinung chu chemtia vi ang mai hian ana vong maya ti chuan adinga afapa chu enin anena chuan oni em boya tuna chuan ipa kan kianga umve to don lo ti in asoita a mikela chuan ani le nang chuan ning kal san ve lawang ti ro ti alo zo le in lorai chuan o khoya ma ka kal san ve ngai lawang che kan pani in kan dun reng do na lom ti in alo shila mikela chu mi panau pang mai alani wang chuan anu ri runat na chu asia thiam pui lawa anu in akal san ve do lawani ti a han sha chuan lim takin anui varvara aba chu angai ven em chuang lawani minute som ni vel kothlera an kal hnuwa chuan kongchi rapitar bakhat abul vela bungrua ritmel tangnen a lo ding chu an mota a ama chu alungai mel em boka lorai chuan Jupiter chu akal pel mai thei talawa Jupiter chuan tanpui tu amamoni ringin akia chuan avakala kapi kalau pui don chem ni atita a Jupiter chuan lorai chu lo enin anena chuan bui itan thil buai thak le har salu tukti ani lem lo chuan khonga in ka thil khai hi min lo khai sak mai do nem ni ka ha to lutuka ka kal zel thei do lawani atita a
Lorai chuan ti reng mai tia lo changin a thil khai chu a khai saka ti chuan Peter in lampan chuan uncle ta a engemaw chen uncle le hnuah chuan Peter chen in lian vak lo a bul vela wan pangpar mawi tak tak omna chu an thleng ta a ti chuan chu Peter dona sarai chuan a kongka chu a hunga Lorai le a fapa chu in chunga chuan lu turin a som ta a Lorai po chuan a lo hnial bik lova ti chuan an nufa chuan in chunga chuan lut ve in dona sarai chuan thingpui kalum chakang cheu ati a Angem lo cham ve to bok nen Lorai chuan a hnial lova ti chuan thutlenga chuan an lo thua Peter te in chu a han thler kwal vela chu Peter chu ama chawin chu in chunga chuan a cheng ani ti chu a si thiam ngala revak lawa chuan dona sarai chuan thingpui chu aron lum zo ta a Lorai te nu fa nen chuan thingpui le chang chu an inin an e ho ta a dona sarai chuan Lorai nena chuan bui iwan lungai mer ve khoi tangin nge lo kal reng ti in a zo ta a Lorai chuan mel sha lo nena a thil ton le a chan chin ti han chui ngal mai chu thil dik ni in a shelawa chu wang chuan engma choi lovin angoi tarenga dona sarai chuan bui har sanna engemani ine nge ani ka ring ani khonga yen min shil ta che bui thena che kalo nei mial mai the sin ati le zel ta ga chuan Lorai bo chu ain chung zo talawa ti chuan apachal amnga em arne chu an lekha azir theina na kumthum chung hale rim taka na athodan te graduation te ya apachal chu Nula dang kaya alo lu thu te program an man zo hnuwa apachalin a hnena a thil chei zong te tuna chuan accountant kani to do na nang chu in chung ti vai tu ve mai ani a kanin me to lawani tia a chei khum dan zong te chu ril runa lu tukin aron chei chuak ta a chei zong po chuan a tap chuak ta hi ala a fapa mikela thilei me po chuan anu chu aron ena Mahse ala no pan mawang chuan tuna ri chuan thilom zia chu ala si thiam lu tukri chuang lawani Mikela chu amuda chua mawang chuan Lorai chuan amal chunga chuan chul mu in thutlenga chuan amutir ta a chumi hnuwa chuan dona sarai nen chuan an thu dun le ta a dona sarai chuan bui ani le ipasal nena inin then to se chuan khoilai huna nge inkal ta kang zanina ifapanen hi an riana tur in nei reng em ti in azota a Lorai chuan engtin ma a chang lova a chan chu chana tur anei lo wang ni chutia Lorai i angoi reng ta ga chuan dona sarai chuan thelom zia chu a si thiam ta a ole lungai reng chu keman pindan ruwa kani alum ka fanu helaya a umlai chuan a pindan chu alwa ve renga Mahse a ta si lawa tuna chuan a ruak to ni adita a Lorai chuan mitui pam chungin Mahse kapi kala singa si lo che a nangpo in isian ngai mi kani bok hek lawa chuwang chuan kapum the lawang alo ti a dona sarai chuan ni izoi dike kan in shilo ve ni Mahse tuna chuan itu soite ka sia a kumthum chung apachal amnga em ta na taimale rim ta kan thok thin tuna phatsan to ka kalna turbo ne lo ini ti hi ka se to lom chu atok via wani keima chawin he ina hian ka thawalom katan po in changka em do na bazara te mamo le tura kal ringot po katan thil har sa ani a chumi ringot po chu min pui thei tur chu ka thlahlel em asin atile ta zela chuti la chuan mikela chuan an thu chei chu lo she ve vekin Peter hena chuan kapi ani le ina kan omani chuan ni tin tuna changmin pek tui deuh ang hi min pe sia thengem aron ti ta a chuta chuan dona sarai chu ani chuak ta ho khok maya mi pano wang ne na chuan o ti reng mai boya kapi sia don che lom alo ti a Mikela chu alomin aphur ta hle maya Lorai kyanga chuan vakalina anena chuan kanu tite ta chuan e mayang kanin ai po in anum dei zo khi atita a Lorai po chuan alu alo bo ve ngata du thlang thei ani chuang lawa tuna chuan chena tur in an nei ta ka wang chuan an nu fa chuan an hlim ta hle a
chumenia avoi khanna tan lorai po chu zawak lo chuan anui ve thei tani chumi zana chuan lorai le afapa mikela chu dona sara ifanu pindan ruaka chuan annufa chuan anmudun ta a lorai chu atira chuan muthil tum chuan hanching vengyal Mahse ajiru tot awang chuan amu hil theilawa relautia chuan mikela chu amutui ngal ema lorai ero chuan chumini a chhunlama athil tonte chu angai thwa chui ringa arne chu an chumini a atnena thu soi ke chu accountant kan do do na nang ero chu mi identify tu mai eni a kanin me to lawani ati chu arilwa chuan ataka thlengang mai chuan aron rinon le ta a chu chuan arilu tinalutuka chumizana chuan amu hil thei reng lawani chumituka chuan lorai chu nidanga po ati chi athinangin ma taka athowa Mahse chu in chu ala chen ngai lo na in mi in ani miaw awang chuan akhorin che dan tur po chu ashalo hle maya a in thlashung em boka engemaw chang chuan chauka te chuan valutin ti fai tur te a handapa pona chuakin ponte chu han phiat fai le boka tu kha chu dona zarai chuan lorai nena chuan ka fanu enga tinge in thlashun em renga he in chunga hian nangma in angche in omang che hetia in thlashung taka I umreng te chuan katan po anuam hle nem anei tu anga in ngaila in thlashung to reng suang che adita a lorai po chuan olemis dona kalau tu mange alauti a chutiang chuan chulkar engemaw za chu dona sarai na chuan lorai tenufa chu anlo cheng ve tareng maya dona sarai chuan lorai chuan lekha jir chhunchom le achak hle ani ti asha chuan idu phot chuan chirang che nopang chu kalau engkol mayang adita a ti chuan lorai chu university apasal arne chu kalna ngeya chuan ainjak lut ve le tani chulama chuan natho adu wang chuan night class akala zana chuan dar som thleng class an kala in atlen meu chuan atlai tu ema chumine chuan anthil chirte chu asia thiam lo awang chuan abe dong hal lekleka in atlen chuan chau takin dokan bola chuan a han thuta a dona sarai chuan ama chu alo langa reng mai chu lo ni in thingpui te aron peta a ini pasaber ani boka enge an mel ti in lorai chu azota a lorai chuan kathi thiam chi alo na a Mahse zan en chu kabe dong hal deuh lek chu ni hi karin a in alo harsa a keima te lo chuan midang kha chuan an chi thiam vek ni in ka sia a Mahse ke chu lekha zir kalau chu san re to lutuk wange moni don ye a harsa kala tiri khom mai arne chu khan asoi dik te poni mai the mi in chung di vale an thum hnubal te sufaya ba ke he chu katlak ve lawani ma na adita a dona sarai chuan lorai chu lo en reng chung chuan ani le boi tuna hiang kuming zan nge ini to ti in alo zota lorai chuan kumsom ni paruk ti alo changin dona sarai chuan kumsom li paruk kani in keipu in motor khal kajer tan ve chawalum chu ka theine chuan enge I theilo be kang alo ti a lorai chuan Mahse chu nen chuan ainang hle nem alo ti le a dona sarai chuan keipu in ka ti theine chuan tuna I thil ti tum hi I ti ve thenge don ti hi ka chang ani kar khat em pu ilakal hle nem ibe dong hal mai hi amak ka ti dewani theidop chhuala nakina ilalom jong don ani a alo ti le chuan lorai chuan engma asoi to lawa chumizana chuan anot bu te chu phor chuakin dar khathleng lekha chu azirta a chumitu ka po chuan class culture chuan in atang chuan achuak vele ta a akal chualan chuan dona sarai chuan afapa mikela chu lo engkol sakin alo infiam puya domino te alo khel puya chumi ba chuan ano panlai chanchin te chikul akalai chanchin te alo shilvela an pani chuan an lo hlim dun ve thin hle a mikela chuan dona sarai chu angai na to ema kapi ti in akawa api tak angmaya ane chuan angai der to ni chutiang chuan lorai tenu fale dona sarai chu hlim takin dona sarai na chuan an kho sa hota a zankha chu
Lora i chauka avaka chuan duna sara i amitui alo tla zoi zoi lai chu ava hmufu ta a enge chan tia hanzo chuan duna sara chuan purun cheng kalau khe a chuwang mai mai chu mole a alo ti a Mahse chauka chuan purun chen pakhate ma a umlawa chu chu Lora chuan chiang taka asha dawang chuan purun chen pakhat ma a umlo hi mole a hande chuan an pahne chuan an nui dun ta a tuna chuan an har sanate anin shil tuna anin nem tuna nufa ang mai an lau ni vele der to ni arne so po chuan Nupui chu rin omlo sanin an nufa chuan phatsan do Mahse afapa ero chu alangai ve deu nge ni do ni mu tumin an ina chuan avakal ta a Mahse an nufa chuan an lo to si lawa thenoma ho hne na an phone number te tilin Lora chu avakol ta a Lora vo chuan alo pick up ve maya arne so chuan Lora hne na chuan afapa chu angai sia suin mu adil ta a Lora chuan mu chu alo rem ti chia lawa Mahse chulni piangin alo phone the chin tur thu alo shila chutatang chuan arne so chuan chulni alo thlena piang chuan Mikela chu arun phone thina Mikela po chuan apa chu alo langai ve thau awang chuan apa in alo kol hun chu alo ngak rana alo ngak hlel thin em a amero chu arne so chuan mei chedang boy pui anei do miaw awang chuan afapa po chu chuti tak chuan angai ven reng ta chuang lawa chulni a po chuan akol zui le ta lawa chu chuan Mikela chu atishil hain Lora hna chuan kanu enga tinge kapa in min lo kol do lo ti in azol fo thina Lora chuan ipa chu abuai lutuka chu wangin alo kol man to ri lo che ni ka ring ti in alo chang mai thina ni Lora chuan azir lai chu taima takle ngur takin azir chunchom jela zana chuan class alakal jela zanre tak tak thlengin lekha azir zui le bok thina zinga ma taka athawa e turte asiama in le avelte adefaya chuna chuan na thuk turin akal chuang le thina Miss Dona chuan afapa Mikela chu ama tu ang che in mangai le duan takin alo engkol sak thina an pathum chuan hlim takle thamwang takin an la cheng ho ve zelani tuna chuan Lora po chuan azir la chu azir chuak ve lek lek to a relo te chau ahma bak to a kumli azir tura chuan akumli na akal meka zankha chu final exam turatana in bua sayin lekha azir mekla chuan donai chu akia chuan aron thove ta a thingpui te aron pe a donai hena chuan ka fanu engtika nge izrela hi ezo don ti in aron zota donai chuan relo tia ka zo thei do don ani tuna hian final exam ka ma chonanga ti chuan ka zo ve thei do don ani ti in alo shila dona sarai chuan ani mo avan lumum tak kalau ngak lel do lu tuka chin graduation day ka hak tur korpo kalaisa diam to ni alo ti a Lora chuan tak tak mo ti alo zotin dona sarai chuan ani le ka fanu e graduate nuwa chuan min chua san mai Angem ifapanen hian Umsan te iril rukem ti in azota a chuta chuan Lora chu amitui atlata a nilave mi sara engtika ma ka kalsan ngai lawang che ikianga kan umreng dona lom alo ti a chumi nu relo te a chuan Lora chuan azirla chu alo zir zo ve ta a graduation day lo thlen chuan dona sarai chuan asoi ange chuan kor fual moi tak mai chumini a hak tu riaw liawa le chu aronin bela ye chuan auditorium a chuan nal taka inche chuan aron kalta a Lora ifapa Mikela po chu dona sarai in chumi chinga nal taka anu marsak kor le ke kor moi tak mai chu ha in anu Hlawhtlinna chan chu ron mu pui tur chuan alo kal ve boka an pi tu chuan tlar malama chuan thu in Lora in loman adunga chu mohlan an lo ngak hlel to hle ni Lora chu certificate dong tur chuan sesa chuan a handing chuak ve ta a certificate hlan anila chuan Mikela chuan war taka akut chu lo bengin en ma te u khi keimanu ani khi ti in chuang takin alo soya
an bul vela mi te pawh chuan ama chu an ron ena hlim takin an lo nui var hlawma Lorai pawh chu a hlim em awang chuan an hnuk a ulh reuh reng mai a certificate a dun lai te pawh chuan mi a hmai za zo tawh lova a mit tui a tla zoi reng mai ani diploma certificate ane hnua chuan Lorai chuan company pakhata chuan na dilin a hmu ve ta hlova chuta chuan a han thuk ve tan ta a na sang taka bula a tan ngal lem lova amai ro chu taima le injir pe tak mai ani wang chuan ma ason shet jela adin mun te pawh chu alo sang chho ve jela kumthum hnua chuan coordinator alo ni ta a na athu tana tanga a kum nga na phe chuan manager alo ka sang hial tu ni manager a hlan kai ani ne chuan Lorai chu hlim le phur takin in lampan chuan a hung ta a ina thlen ve le chuan dona sarai hna chuan chu thulom tak mai chu a han shil ve ta a dona sarai pawh chu alo lom lu tuka tak takim ni ti alo zotin Lorai chuan nui var chungin o ni e atak nge ni e alo ti a Miguel pawh chu tuna chuan kumsom pakhat lai lo ni ve tu in thil engkim mai chu a hre thiam ve tu hle a ani pawh chuan anu Hlawhtlinna chan chu alum pui ta ka zet ani manager a hlan kai ani nu thlathum hnu vela chuan tum kha chu October thani in Lorai chuan na interview turte biodata vel chu alo envia vela chuda chuan phek thumna vela chuan arne chu minge mai chu alo injia kal maya makati ema a han chiar nun le thin a pasal nge chu ani ti a hria a experience kumli lai mai anei to thu te chuda chuan alo injia ka Lorai chuan voini lai a chiar nun hnuah chuan computer a chuan a hming te chu da lut ve in nadang chu a tho san zui le ta a arne zo chuan tunge a ma chon don ti reng shelo chuan interview tur chuan Lorai e office chu aron pan ta a chuda chuan a be che lo lu tuka Lorai e a han ho chuan choimai tur a shelawa ngoi reng chuan engemaw chen chu a ding renga Lorai chuan interview tur midang local te alo tiang tho chuan ama bo chu thatakin alo chhona midang ho nen chuan a en dan adang chuang lova dik takin thilengkim chu alo ti a minute somli zet mai interview alo nei pui hnuwa chuan a biodata te chu uluk takin a han en non le boka interview an nei zuwa chuan arne zo chuan Lorai hna chuan Lora hemi chungchang hi azot ngam tur che chu kanimia alo na a Mahse ka hre chak ema khongai in hetiang din mun I thlen the dan hi min shil theim atita a Lorai chuan ole te reng mai har sa takin lekha kazira zana night class ka kala te chuan chhun lama mi hnuai a hna ka thoka nangma kha chu lekha izirlai khan ha takin in elo hodon ti sha in coffee te ka lo lum sak che a I lekha zir chung zongin ka thutpui thin bok che ni Mahse ke chu lekha ka zirla ya ka kiang lo tur tu ma an lova ka thlen ve le coffee min lo lum sak ngal tu tur po ka nei hek lova ke ma chawa ka fa pa mi ke la engol chungin har sa takin ka zir ve sham shama chu pathianin mala soma tun din hun hi ka lo thleng thei ta ni atita a arne zo chuan thil ka ti dik lo na sa in thutluk na a thlang ta ka siama pui ka ti tak zitani han the chuan Lorai chuan ni e adik chi ani alo ti deuh maka engemaw chen chu an pane chuan an han ngoi dun wangwanga arne chu chuan ka fa pa mi ke la enge an adam tha em atita a Lorai chuan o a tha e tuna chuan middle school a zo ve lek tu a tuna ri chuan an class a athiam ber ala ni chel ri ni an zerte tu hne na apui tlin huna chuan engineer ni atum thu te alo sei boka chin te ina ashila interview turte an lo ma wang chuan arne so bo chu pon lama chuan akal chuang don ta a Lorai chu chibain anena chuan lom thu asoya Lorai chuan result chuan nan kar khan vel nga angai dona emailing kan ron shil mai don che ni a te ina ashila arne so chuan kal chwa do mai chu a han tuma Lorai chuan thil pakhat le lu Monikai khai enge an in la hlim don jelem ti in azota thuta chuda chuan arne su mel chu lo dang lam halin
kan in chen tu ni langwal house tak ke ma ai na sang jok chel atun ta ka wangin min kal sana tuna chuan a chan chin bo ka she zui to lawani ti in mui takin alo shela an pane chuan engma an soi zui to lawa arne so chu pona chuan akal chuak ta a lorai chuan kongka khara a thutna lama kan le nuwa bo chuan arne so chuan pona chang chuan alo la thler zui renga Nupui chu phatsan lovin thatakin lo om ve mai ni selang chuan nupa hlawhtling le chung ko hlim tak an ni mai tur hi ani a Mahse ama mangai em tu Nupui atana rim tak le ha ta kan ha thok tu chu ya ama aya Nula nal le ti tuai nal jok i ta a phatsan awang chuan chutiang din hun chu a thleng thei talawa in chir taka anuna man alo ngai ta ni abasal hlui arne sokha mangai le du taka anei ni Mahse achunga athil ti te wang chuan lorai chu analu tuka chu wangin tu na hanin tong le Mahse arilwa chuan arne so mangai na le ngai na reng anei tu lawa adin hun alo chia ta ka wangte avial nu in alo phasana te wang ero chuan alai nat ve hle maya Mahse anne na kerle chu atum to reng lawa achan chu hun har sale shi tam tak ama awanga apal tlang ti kha athe ngil the to lawa kothera angkal na tur po shelawa anu fa anwa vai lai te dona rozai ne na anin to lai te chuda changa a hun man chaudan zong te chu angai tuana te chuan alo lang le chela apasala amanga em arne chuan a phatsana wanga ariluna na le amitui tla te chu atam lu tuka chuwan chuan arne so chu ngai dama pasala nei le chu adu do reng lawani midik laute mani kopui te phatsana nom sak jok na uma kalsan thin tu te midang ril runa taka hliam tu te hi an hlim tluan ngai lawa an chunga pathian in ro a rel thin chuwang chuan Nupui emo i pasal emo kha i mutling lovin alaka khan i du thu chan i mulo po animai theye nangpon tlen lo na tam tak i nei ve thawa chuba ka pathian ma a kut in suya kan thutiam de kha kan tam chung atana kan tiam to ani angin avon nun kha kan mo phurna theu ani a chumi wongnong theilo kopui te an lo bor som tak wangi mo an lo hri se lo wang te le thil dang te wanga phatsana nom sakna du de chuan an thil ti man chu an la mu ve nge yin a rin omani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soile e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilo ngai thla hauliang u sam number za som parian na chang rian na le chang ko na thu hi kan chiarang e mishing rin a chuan lalpa a rin na nga hi a thazo kani million rin a chuan lalpa a rin na nga hi a thazo kani